Kui kan lo en chhin ang hemi bawmah hian hei kan ti pui a hei hi kung zaruk leh tlem vel ang kan kui a ni heng hi chu a hnah hi chu a tira a hnah in a rawn ken sa ang kha ka paih zo duh lo thin a. Aw vai chhe bik lutuk chuang lo a nunpui ve mai a kuang tawp a tir a kuang tawp khan a hei a lo chawr ve hrep hret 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 tawh a hei heta mite pawh hi a lo lian ve tawh lutuk chawr hret hret. Awm lo. Heta mi phei chu haw hnah te a rawn chhuah dawn tawh a ni. Chaw nasa ve tawh khawp mai. Heng hi a nun hunah huanah kan phun thla dawn a ni a chawr that hunah. Hei hi ka strawberry te ve thung a nia a sirah rem tawh rem tawh a helai tomato te chhe deuh mai a awm hi chhe tawh lutuk hei kan in step bul mai an hi mat tawk te in a rawn tiak ve tawh a hei tha reuh hlawm hlawm hei hi hmarcha hring hei a rah chu pe nasa ve khawp mai hei pawh hmarcha hring chu eng tiak tiak nge pawh ka hre lo heti lamah hianin dhania dhania. Hei pawh hei pawh hi lutiat par hi kan phun thar ania helai hian dhania a awm a uite in alo ti chhia hei dhania chu an pot te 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 pawh hian ti ila alo englo ve mai hei hi hmarcha te bawk chu an thur eng emaw ruah sur changa kawm char a lak a rem loh takah tiak a phun mai mai a ni hi hei hi pomegranate ania hei hi sarzuk. A nutuk i chal tlang a mi hei hi hmarcha pui hei a rah ve a rah ve tan tawh a hei heta heta te pawh hi uai a chuanin heng ho hi strawberry a ni leh a hetah hianin a rah te pawh uai nel nel ang hei hetah hian a lang. Tuna kawm char lam mi en ve chhin ang hmiang hei hi englo ania thing tomato tiak hei hi pawh hmarcha hring anih hi helai mi pawh hi a kung a te te in a rah nasa khawp mai hi hei hi sap hmarcha ania a rah mang lo anih hi. Heng hi sam tawk heta te hi hmarcha pui helai mi hi chu an hling leh mai an hu tha hluam hluam a nia aw helai mi hi sap thei a zam bawk a he lampang hi chu sap thei hi chu a rah nasa ve deuh chhuan awm tak chu a ni lo e sangra te pawh hei an par ve leh an par ve leh tan tawh a ni hi chuan khuih hnam te pawh lak tur a awm ve zel zel ta chuanin hei pawh hmarcha chuanin heti mi pawh hi hei hmarcha. Rah nasa ve lutuk hmarcha hi kan ngah hei helai te pawh hi sam tawk sam tawk kung a nia hei hi phui hnam a nia hei sam tawk a a rah ve nel nel mai a rah ve tan a nih hi helai pawh hi sap thei te chu an rah ve tho a nih hi hei hi hmarcha hring leh bawk heng te pawh an rah dawn khilai mi khi khi behlawi ka nu behlawi tuh te kan garage thlangah behlawi a tu nih hi hei an thur te hi. An thur te pawh an lian ve tawh tho a nih hi heihi antam chu tiak bit ve tak a ni. Khi lai thleng khi khi leh hi.